Thlirtute chibai ule, hei vawiin chu kan van nei khawp mai a, rawngbawltu chhuanawm tak mai kawm tur kan han nei leh a. Vawiina kan mi kawm tura hi Rev. Doctor Khawsiama a ni a, ani hi tunah hian Kawl Pastor in Charge in Synod Mission Board hnuaiah a thawk mek a ni a. Tin, Methodist Kohhran Pastor pension a ni. Chungte chu kan sawi chho vang a, experience tawnhriat tam tak a nei a, vawiinah hian chungte chu kan han inzawt chhovin kan han inkawm chho dawn a ni. A hmasain ka pu chibai le. Chibai le. Tikhan kan han sawi a, experience te rawngbawlna kawngah tawnhriat te tam takin lo nei a, tin Pathian thu zirna kawngah te pawh tawnhriat tha tak tak te i nei tih te kan hria khang te kha a rem chin chin min han hrilh kan han beisei dawn a, engpawh ni sela chhungkaw lampang chanchin atangin bul kan tan turah khan ngai a, i lo pian leh seilenna hmun te tin vawiin thlenga i nupui fanau te nen Khatiang chanchin a kha a rem dan danin min hrilh hmasa ta che. Awle. Kei hi ka pa Mizo ka nu Kawl a ni a. Aw. Ka pa hi rih dil bul lawk Chawnghawih khua ah piang a. Tichuan Pochung khaw lamah an awm ta a, a seilenna khua a ni a. Aw. Chanchin tha bawm Mizoram ina an zawn khan an khaw lam a thlen khanin an ni ho pawh kha Kristian ah an lo lut ve a ni. Tichuan Burma sipai ah a tang ta a, ka nu nen an innei a, sipai hmunah ka piang a. Tichuan Kawl ho zingah kan khawsa a, chu chu ka pian leh murna lam chu a ni a. Ka pa pension hnu khan ka nute khaw lamah kan awm ta a, primary school zawh thlengin ka nute khuaah kan awm a. Chumi hnuah chuan Tahan lamah kan pem chho leh ta a. Chutah chuan kei pawh ka rawn tleirawl hun kha ka hmang tan ve a. Ka nu hi Kawl Buddhist a nia, chuvangin kei pawh hi ka naupan hun chhung zawng tleirawl hun thleng khanin ka nu in Buddhist monastery lamah an temple lama kal leh ka zui a, ka pa Biakin lama kal a min sawm leh ka zui ve bawk a, chutiang chuanin kan khawsa a ni ber mai. Ani chuanin i pa chuan a Kristianna a la a la vawn a la vuan reng a, i nu kha Buddhist lam a lo ni bawk ta. Nangni unau ho a kha. I nu lamah chuan in kal a, Buddhist sakhaw zuitu zingah chuan in tel ve tihna a ni mai em? Aw, chutiang deuh chu a ni deuh ber mai. Aw. Chu chu Tahan Mizo Kristian ho zingah kan han pem chho a, kan han awm atang khanin kei pawh chu pawl nga ka ni ta a, chuan pawl ruk ka lo nih khan ka pa in A tiang ringawt chu a ni thei lo e, Buddhist in nih dawn leh ni law law ula, Kristiana in luh duh leh lut ula, set leh sang tih tur te awm ve a, tih khan a sawi ta a. Chutah chuan kei chuanin Kristian nih ka duh a nia ka ti a, ka nu pawh inkil khat atangin kei pawh Kristian nih ka hreh lo a nia, amaherawh chu Isua chanchin hi Hriatchian leh zualte ka duh a, min hrilh leh ula, tiin a sawi a. Tichuan, Kawl tawng thiam Pathian thu min hrilh theitu tur ka pa khan a zawng a, a hmu a. Chuanin Pathian thute kha kan ngaithla a. Chuta tang chuanin Kristian ni turin kan inbuatsaih tan chu a ni ber mai a. Chutah chuan Keina Kristian nih ka duh chhan bera chu ka pa in naupan laia kan naupan laia kan unau zinga thawnthu min hrilh thin te kha Bible a mi a ni tih kha Kawl Bible ka chhiar thiam atang khanin ka hre tan ta a. Chu chuan ka nun kha min hneh a, ka pa in thawnthu hrilha min hrilh ho kha a lo thlawn lo va, Pathian hnathawh a lo thleng a, chu chu ka nunah khanin thu a sawi a, E hei hi Pathian thu a nih hi tiin Pathian thil tih theihna te kha ka hrethiam ta a, chuta tang chuanin Kristian nih kha ka duh ta mai niin keimah leh keimah chuan ka inhria a ni. A ni chu. Tleirawl lai a ni bawk a. Aw, nichinah khan ka tawng sual em chu ka hre lo va. In unauin ka ti a, pianpui unau i nei em? Aw, pianpui unau hi pali kan ni a, upa ber ka ni. E, tawng sual lem lo a nih chu. Aw le, tichuanin i Tahanah khan in rawn pem chho ta. In rawn pem chho hma khan Mizo tawng kha in thiam miah lo tihna a ni. Mizo tawng kan thiam lo va, kawl zinga kan awm tam avang hian ka pa pawhin Mizo tawng hi a hmang lo va, kawl tawng kha kan hmang ta a. A pai ve lek lek lo maw Mizo tawng i pa in? A pai lem lo a, kawl tawng a pai zawk a. A nih chu. An ti mai mai ne khatiang chi mi kha ka hriat vang a nia. A nih chu. Chutiang chuan Keini pawh tahan kan thlen pawh khanin Mizo tawng kha mi zakzum ka lo ni bawk nen tawng hi ka hriat pawh hianin ka tawng chhuak ngam vak lo a, a chhan chu tawng paina lai inzir saka fiamthua eng emaw a han sawi te kha a lo awm thin avangin ka zak avang khanin ka sawi ka tawng ngam lo a ni ber mai. A dangdai ang reng viau hian an lang a, heti lam atanga ngaihtuah hi chuan Mizo fa Buddhist anga rawn sei lian a, Christian a rawn in rawn lut leh zawk a kha chu Mizo rilru atang kha chuan a va mak e tih mai kha chu awl deuh tur a nia, in chanchin leh in sei len dan han hriat chian loh kha chuan kha kha thil awm thei an ni a. Tichuanin I Tahanah chuan in han awm chho ta, school te in kal chho va, i engtin nge rawngbawlna lama ke i pen luh chhoh dan te, zirna kawnga i ke pen chhoh dan te khang kha a luh chhoh theih chuan kha lamah khan. Nia, Tahanah pawl nga atangin ka zir tan a, matric pass thlengin ka zir ta a. Chutah chuan Pathian khawngaihna ka dawng zel a, zuk leh hmuam te, ruih theih thilah te ka fihlim vek mai a, chutiang chuanin ka nun chu ka hmang chho ve a. Tichuan Paul riat kan nih hianin Tahan leh a chheh velah inhlan harhna kha a lo thleng ta a. Chutah chuan crusade-naah te khan ka pa in han tel ve rawh min ti avangin Kristian kan lo ni tawh bawk nen ka han tel ve a. Mizo tawng pawh kha ka hre ve tawh viau mai a, tawng tam ngam lo mah ila. Chuta tang chuanin Pathian chhandamna thu te kha ka dawng Ta zela ka ngaithla ta zela chu chutah chuan sual nih inhriatna te kha ka rawn nei ve ta a. Mihring re re chu sualin min pai a, kan lo piang a, Lal Isua hi kan mamawh vek a ni, chhandamtu kan mamawh vek a ni tih te kha chiang takin ka hre ta a. Tichuan inhlan hun a lo thlen khanin kan inhlan ve a. Chutah chuan Pathian thlarau pawlna kha ka dawng ve ta zel a, testimony te kha min sawi tir ve ta thin a. Chuta tang chuanin testimony hi Mizo leh Kawl chawhpawlh te hianin ka sawi tan ta a ni. Tichuan a lo rei deuh ta a, Kohhranah kan upa te leh pastor te khanin pastor atana a tha ang a ti tein an lo sawi thin a, ka pa hnenah an lo hrilh a. Kei lah chu ka pa sipai bang ni na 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 chu kei pawh kha sipai nih kha ka lo duh ve a. Tihianin. Lehkha te ka zir chho anga matric ka pass emaw ka fail emaw puitlin hunah chuanin sipai nursing nih chu ka tum ve reng reng dawn a ni tih kha ka rilruah chuan a awm a. Amaherawh chu upa te leh pastor tena min fuih tak zelah chuan pastor chu eng ang nge a nih a tih te kha ka an zawt kual vel a, chuan pastor dil dan te leh thil awm dan te ka an hriat chian khan a rawngbâwl hi a tha a ni tih kha ka rilruah khan a lian ta a, chuan Pathian kohna ka dawng a ni ber mai. Tichuanin Kohhranah khan Sunday Sikul zirtirtu-ah te leh thalai lamah te khan Committee member-ah te khanin min lo tel tir ve ta zel a, chuta tang chuanin Kohhranah ka inhmang chho ta a, Pastor candidate te khanin tikhan ka awm chho ta a ni. Tichuan Pastor ka candidate lai hianin Primary School-ah hian zirtirtu ka hna hi ka ka thawk bawk a, kum hnih ka thawk hman bawk a ni. Chutiang chuan ka hun ka hmang a. Tichuanin Pastor candidate han tih laia kha ti lai chuan kan hrethiam lutuk lo mai thei a, Pastor zir thei tura Aw, Pastor zir thei tura chhanchhuah aw dilna kha Kohhranah dilna te kan han pe lut a, tichuanin an Kohhranah khan Committee peng hrang hrang khan exam te a awm a, tichuanin kan ti chho ta a, ka pass chho ta zel a, committee pawhin min rawn eng nge ni thlang chho ta zel a, chutiang chuan pastor hna chu zir thei tur chuan training thei tur chuanin a bul a intan ta a ni ber mai. Chuan Kohhran ina Pastor zir thei tura min lak atang khanin khi lama Methodist ina kan tih dan chu Pastor training kha kum thum kan nei thin a, Ministerial training tiin kan ko a. Chutah chuan Keini ho hun lai chuan Diploma in Theology certificate min pe a, chu matric pawh kha ka pass tawh a. Aw, Theology ah Diploma? Aw, Theology ah Diploma in kum thum training kha kan han zir ta a. Chuan Sangkhat zakua 85 ah Mandalay ah training chu ka lut ta a. Sangkhat 1988 March ah kan zir chhuak a, aw kum thum ah kan zo a. Tichuan April ah Pro Pastor in rawngbawlna ka tan ta a ni. Aw, Pro Pastor term kha. Kum thum tho a ni a. Kum thum a nia, kum thum hnuah chuan. Aw, min ordain ta a. Tichuan Pro Pastor kum thum in in awm a, Pro Pastor zawhah Pastor atana ordain in ni ta a. Ordain, Pastor atana ordain i nih hnuah khan bial in vawng chhunzawm ta tihna a ni em? Aw ni e. Kum, kum thum chhung kha Pro Pastor kha kan ni ta a. Tichuan bial kha vuan ta zel a ni, kan vawng ta zel a ni. A nih chu. Tichuanin i Engtin nge Pastor hna chu i thawk chho ta mawlh mawlh nge nia zirna lampang ah i zir zawm nge engtin nge tih lai kha? Pro Pastor ka zo a tichuanin min ordain hnu khan zirna lam kha ka beisei ta a tichuan Mizo tawng hmasawn ka duh avangin Aizawl Theological College-a zir kha ka beiseiin ka chak em em a, tichuan zir theihna chance kha ka nei ta a. Aw, tilai tak kha nia ka zawhna laia kha inpa ordain i nih chiah khan bial vawng zui lovin Aizawla Theological College a rawn kal kha i duh ta tihna a ni mai a. Aw, kum khat bial ka vawng hman. E, aw, aw, tikhan a fiah e. Ni. Tikhan Aizawla ATC Mission Vengah khan ka rawn zir ta a. Chuan ka zir lai chuanin a English hi ka hneh lo em em mai a. Chuan theihtawp ka chhuah a. Tin, Aizawl Theological College-a zir ka duhna ber chu Mizo tawng hmasawn ka duh vang kha a ni bawk a. Chuan ka thiante an fel em em mai a, ka zirpuite. Anni pawhin Mizo tawng ka thiam loh lai te kha min lo kawh hmuh a, min lo eng nge ni hrilh ve zel a, chutiang chuanin eng nge ni ka zir chho ve ta a ni. Tin, Pro Pastor lai khanin Kawl Mizo tawng kha ka thiam lo khawp mai a, inchhunga kawl tawng hmang reng reng kan nih avang hianin sermon te pawh hi ka bahlah thin a, chuvangin ka ziak thlap thlap a, tichuan sermon te hi ka practice a, chutianga tan la chu ka nia. Ka pro pastor lai khan evangelist ho hianin zirtirna leng vel kha eng eng emaw kha thu inchuh te kha a tam em em mai a, chuvangin tum khat chu course kan nei a, chutah chuan ka lo tang nasa lutuk a, Pathian thu hi Fimkhur a ngaihzia ka uar duh lutukah khan tunlaiah zirtirna leng vel a tam lutuk a, chuvangin Pathian thu hi fing ver vek taka ngaihtuah a hun tawh a ni ka ti a, chu chu a nui zo ta a, khatah khan enge ka sawi sual em ni ka ti a, Fing ver vek chu thil tha lo lam sawina a nia min ti a, khatiang khan Mizo tawng kha ka thiam loh lai kha khatiang te kha a lo ni a, tichuan Aizawlah chuanin ka rawn zir ta a, hma ka sawn khawp mai, nasa takin hma ka sawn a. Tisa leh thlarauah ATC rawn kal i hlawkpui viau maw? Ka hlawkpui khawp mai ni e. Tichuanin Mizoramah BTH in zir ta a, BTH in zir zova i haw chho leh ta a, eng ber nge i han thawh leh tah chuan? Bialah min dah a. Pastor in. Aw, bialah min dah a, Sangkha zakua 95 May thlaah bialah ka lut leh ta a. Tichuan a hnuah khan Synod Secretary-ah te min thlang ta a. Chu chu Synod Secretary ka nih ka thawh lai hianin Sangkha zakua 98-ah Birmingham University, England-ah khan zirna chance kha Pathian leh Kohhran zarah khan ka nei leh hlauh mai a, chuan zirna kha ka kal ta a. Chuta ka zir chu Postgraduate Diploma in Pastoral Studies, DPS, tih kha ka zir a. Mizoramah chuan Pi Muani leh Rev. C. Pazawna te khan an zir ve in ka hria a, chu chu ka zir chhuak a. Care and Counselling lam a ni a, tichuan practical Subject a nih avangin class hi chu kar khatah ni hnih chiah kan kal a, a dang ni thum hi damdawi inah hian damlo te an mahni kawma care leh counselling lam pang kha practical in kan ti thin a ni. Chutiang chuan ka zir chho ta a, chutah chuan ka supervisor kha Pathian thu lama MA a nih bakah Medical Doctor kha a ni a, Africa ram lamah pawh Missionary Doctor a lo thawk tawh hi a ni a, kum upa tawh pension tawh hi a ni a, chu chuanin min guide a. Tichuan Diploma course a nih avangin thesis ziah a ngai lo va, Amarawh chu research paper kha phek 40 kha ziah a tul ve a. Chutah chuan ka research turah khanin ka supervisor in Is the medical practice healthy? tih kha question min pe a. Hei hi helaia i practical work tih pah hian i zir dawn nia min ti a. Tichuan, doctor te leh nurse tena damdawiin a theih tawpa damlo an enkawl hi hriselna tak tak turah hianin enge a tangkai dan te, Pathian thu lam atanga sakhuana zawnga Pathian rinna lam atanga enge ni tih tur awm ang chi te kha i rawn zir chhuak dawn nia kha min ti ta a. Chutah chuan taksa lam dam loh hi chuanin Pathian hnena kan tawngtai bakah medical practice kha chu a tul ta hrim hrim a. Tichuan ka han zir chho ta zel a. Tah khanin Bible-a damdawi chanchin te kha ka rawn hmu chhuak ta zel a. Entir nana damdawi hi chemical damdawi chauh ni lo hianin abstract damdawi entir nan Lal Isuana ramhuai a hnawh chhuahnaah eng damdawi mah a hmang lo a, tawngka kha a ni ta a, tawngkamin chhuak rawh tia a thupek khanin ramhuai te a hnawt chhuak ta a. Chuvangin khatia chhuak rawh a tih tawngkama kha abstract medicine a ni tih ang chi te kha ka rawn chhui chhuak ta a. Tichuanin Hemi enge ni symbolic medicine tih te kha ka rawn hmu chhuak ve leh ta a, mithiam tena an chhui tawh leh chhui lo pawh ka hre chuang lo a, keimah ina ka study na a ka rilru a lo awm dan atanga ka rawn hmuh ve kha a ni a, chungte chu ka ziak lang ta a. Chu chu symbolic, symbolical medicine tih chu entir nana Mosian thlalera rul, dar rul a khai kan te pawh kha rul turna mi ina a chuk khan an dampui ta a, chu symbol kha a ni tlat mai a ni, khatiang chi te. Tichuan piantir ata mitdel Lal Isuan a tih dam pawh khanin Silawm dilah va sil rawh a tia, a mita hlum a an hnawih a, khami a sil tir atang khanin mit te a lo var ta a, chungte pawh chu chemical damdawi a ni chuang lem lova, khatiang khan ka rawn Eng nge ni, ka paper ah chuan ka ziak lang ta a, chuan mark tha tak kha ka hmuh phah ve ta a ni. A ngaihnawm Chungte hle chu mai a, aw chu ka chu zir chhuah dan chu a ni. A zau zawk hriat bel a chak awm ang reng khawp mai a, marawh chu kan kal zel tur a ngai ta ila. Tichuanin khuti laiah Birmingham ah a ni ta tur aw. Kha kha I doctorate degree lakna hmun a ni em? Ni lo. Ka lo haw leh a, bialah bawk ka awm leh a. Tichuan 2001 ah khan SciEx Bangalore ah khan MTH hi Pastoral Theology Care and Counselling in ka han zir ve leh ta a ni. Chuan second class ah B plus in tha takin ka zo ve a, kei hi aw ka zirna ah chuan first class chu ka ni ngai lem lo va, second class hi ka ni e. E a ropui hrim hrim mai, pastoral in care and counselling lamin ka zo a. Aw a tha hle mai. Tichuan doctorate hi Hong Kong ah ka zir ta a, sang aw chumi hma chuan MTH ka zir ka zo Ka han haw chho kha bialah min dah a, tichuan keini lamah chuan Synod hmun pakhata hruaitu lu ber hi District Chairman kan ti ve thung a, chu chu min thlang a, kum khat ka thawk hman a. MTH ka zo tawh a, Mandalay, Myanmar Theological College ah khanin Mandalay ah khan zirtirtu an indaih lo vangin committee khanin a helamah zawk awm la tha ang an tia, rorel dan dan a ni mai ka tia, chu chu Pathianin rem min ruatsak a, ka District Chairman nihna chu kum khat bak ka thawk hman ta lo va. Chuanin zirtirtuin Theological Education lamah chuan ka awm tan ta a ni. Chutia ka awm lai chuanin 2007 ah khan Hong Kong-ah The Divinity School of Chung Chi College an tihah hianin Doctor of Theology hi Systematic Theology area in zir theihna kha Pathian zarah ka nei ta a ni. Chumi sikul chu The Chinese University of Hong Kong hnuaia mi a nia, tichuan Southeast Asia Theological Sikul inzawmkhawm pawl zinga mi a nia, chu chu Etesia tiin a lam tawhin kan ko thin a. India rama Serampur te nena thawk ho vek kha inzawmna tha tak nei kha a ni a. Tichuan Doctorate ka zirnaah hianin research tih tur kha ka ngaihtuah leh ta a. Chutah chuan Myanmar rama mipui harsatna kha ka rilruah a lo lang a, chutah chuanin hetiang khawpa mipuite kum rei tak mai independence a ngah atanga vawiini thleng hianin Myanmar mipuite hi harsatna chi hrang hrang kan lo tawk ta a. Hei hi Buddhist hoina an rin, an thurin pakhat dukkha tih kha ka rilruah a lo lang ta a ni. Chutah chuanin dukkha awmzia kha ka an chhui chiang ta a. Hemi dukkha tih tawngkam a lo chhuahna hi chu Pali tawngkam kha a ni a. A awmzia chu harsatna chi hrang hrang kan tawrh te sawina a nia. Chuvangin suffering lam kha a kawk ta a ni. Chu chu Buddhist leh Christian atangin ka thlir kawp ta a ni ber mai. Sakhaw pahnih Sakhaw pahnih rinna atangin aw. Chu chu aw research question turah khan khatia doctorate thesis ziak turah kha chuanin ngaihtuah tur kha chi hrang hrang kha chhawp a ngai ta bawk nen khanin hetia mipuiina harsatna chi hrang hrang kan lo tawrh a, Myanmar ram pumpuia hetiang nga kan lo awm chhan a kha ka ngaihtuah ta a, Buddhist ho rin danah chuan harsatna tawrhna re re hi tun hma nuna thil tha lo kan tih vanga tun dinhmuna tuar ang khanin An pawm a ni, an ring a ni. A awmzia chuan Buddhist chuan pian nawnna ringtute an ni ta a. Aw, pian nawnna samsara kha an pawm tlat a. An pianna hmasa lamah khan thil sual emaw an lo tih nasat avangin an pian leh pawh khan chu harsatna leh turna chuan a zui zel a ni. A zui zel ta a ni, ni e. Chu chu zawhna ka siam ta a. Kawlram mipui, Burma ram mipui Harsatna tawrhna hi tun hma nuna thil tha lo an tih vang nge? tih leh Kristianna atanga kan ngaihtuah khan mipuite hi sual bik avanga hetianga tuar tura lo piang hrim hrim nge kan nih tih te kha zawhna ka siam ta a. Chu chu ka research turah khanin enge ni A chhanna tur kha ngaihtuah sa kha a ngai si a, khatiang a ni lo ve tih kha chhui khuah a ngai ta a. Chumi chhui chhuak tur chuanin methodology kan tia a chhui chhuahna tur a method te te kha zir a ngai ta a. Chutah chuan interdisciplinary methodology kha ka hmang ta a. Chutah chuan history te zir a ngai a, politics kalhmang te chhui a ngai bawk a, chuanin sociology lam te, economics lam te, culture lam te thleng khanin ka zir ta a ni. Khami an zirna lama an method hman dan chi hrang hrang kha class hrang hrangah kal kualin ka zir chho ta. Chumi interdisciplinary method Hmang chuanin ka dissertation, ka thesis chu ka ziak chho ta a, chu chu Dukkha Theology tiin a thupui a tawi zawnga sawi chuan chutiang lam chu ka ziak ta a ni. Tuarna theology ni maw? Aw ni e, tuarna theology kha ka ziak ta a. Tichuan ka zir zo ta a, tha takin ka zir chhuak ta a. Tichuan Pathian malsawmna Ka dawn belh leh ta a, ka thesis kha Switzerland rama publication pakhat Peter Lang Academic Publication an tia, chumi pawl chuanin lehkhabu chhuah tlakah an ngai a, tichuanin kan lo chhuah ange an ti ta a, chu chu Eng nge ni? 2013 ah khan lehkhabu chu a lo chhuak ta a. Khawvel hmun hrang hranga University Library ah te, Seminary ah te khan khang kha a lo thleng pha ve ta a, mi hriat te ka hlawh phah ta a ni. A nih lei thesis ah chuan tuarna hi eng vang nge, eng vanga lo awm ngawt nge nih? Buddhist lam atanga thlirna, Christianna lam atanga thlirna i zuk zir chiang ta. I chhanna chu eng nge ni tih lai a kha? Ni e. Kha kha kan zir chian khanin Buddhist ho rin anga tun hma nuna thil tha lo tih vanga tun pian nawn leh a tun dinhmunah hian kan tuar vak pawh a ni lo va. Ka research a ka tih lan ka tum taka kha chiang tak khan ka hmu chho ta a ni. Chu chu eng nge tih chuan mipuite harsatna hi political system ram inawpna lampanga a kal dan a dik loh vang a ni tih kha chiang em em in ka hmu ta a. Chuvangin Buddhist te pawhna an pawm theihna tur khan kha kha ka rawn chhawp chhuak ta a ni. Chuan Christian te pawhin a eng nge ni sual thil tih theihna chu a ni ngei mai a. Amaherawh chu ringtu kan nih chuan ram hruaitute kha hetianga ropui taka hausa taka an awm atang khanin i enge midangte chungah pawh hian khawngaihna, lainatna, hriatthiampuina te nei thei tur te pawh hianin fuih a ngai a nih hi tih ang chi te kha ka rawn hmu chhuak ta a. Chutiang zawng chuanin enge ni a chhiartu tur te kha ka challenge ve ta a ni ber mai. Buddhist atang pawhin hetiang hi a ni e tia eng nge ni an lo hmuh fiah a, e kan ram hruaitute hianin ram hruai dan te hi siam tha sela, tha takin Buddha ina a zirtirna hmangaihna kha mitta kha rawn eng nge ni Ti lang sela tiang chi te khanin rawn hmu fiah a, ram inkaihhruaina te pawh siam tha thei tur khan ka challenge bawk a ni, ka ka thesis ah chuanin chutiang chuanin ka kalpui a ni ber mai. A ngaihnawm hle mai. Han luh thuk zel te pawh chak awm ka ti lai, i thesis a kha a ropui ka ti khawp mai a, a bu te pawh chhiar ve chak awm. I kan La hriat ngai lo, kan la kal ve ngai lohna hmunah Birmingham, Hong Kong, Bangalore maw zirin, Pathian thu zirin lo tei kual hrep a, tichuan hlawhtlinna a inchang chho zel a ni a. Tichuanin khami tuna kan han sawi lai taka kha Doctorate degree i chu lang Hong Kong kha a ni ta a tiraw? Tichuanin Hong Kong atangin i rawn haw chho leh ta a, enge ni leh zel kha ti laiah khan. Theological College atanga zir chhuak ka nih avangin Mandalay-a Myanmar Theological College-ah bawk khanin zirtirna kha ka chhunzawm leh ta a. Tichuan chutia zirtirna ka chhunzawm lai chuan Ka thesis te kha international level ah khanin lehkhabu ah te a lo awm ve tak ah chuan mi hriat te kha ka lo hlawh ta a. Pathian malsawmna kha ka dawn belh leh ta a. Chu chu New York ah Union Theological Seminary ah khan adjunct professor A zirtirtute khanin chance ka nei ve leh ta a ni. Covid hma lawk khan ka kal a, chu chu subject pahnih ka han zirtir ve a ni. Sap ho pawi zuk zirtir chiam mai a ni maw? Nia. Nichinah khanin ATC-a kal laia English subject i harsat thu A harsai tih thu kha in sawi zauh a, amaherawh chu tunah erawh chuanin anmahni sap hote pawh zuk zirtir thei khawp khanin he tawng i thiam tih kha a chiang ta reng mai a. Khati laiah khanin engtiang takin nge harsatna i tawh chho a, i beih chhoh dan sap tawng bik laiah kha ka rilru khan a rawn lang deuh a ni. ATC a tanga ka zir chhuah hnu pawh khanin keimahin a English hi kan Source lakna ber a ni a, chuvangin lehkhabu pawh ziak ila zirtirna pawh ni sela sap ho lehkhabu bawk hi rawn a ngai thin sia. Chuvangin sap hi nasa taka zir tur a ni hi tih kha ka nei a, theihtawpin self study kha ka bei chho ta a, chutichuan ka improve chho ve a. Tin, ATC zirlai pawh khanin hei chawlhni a kohhran kan tlawh ang chi, field work kan tih ang chi pawh kha sap tawngin report te kan ziak thin a, chutih lai pawh chuanin kan field work report min en dik saktu hi Rev. H. Zalawma kha a ni a, chutah chuan English i improve a ni tih te kha remark te kha a awm thin a, min ti phur em em mai a, chuta tang chuanin eng nge ni English kha biala ka awm tawh hnu pawh khanin Ka zir chho a, Birmingham-a ka han zir pawh khan buaina em em chu ka tawk lem lo va, Pathian zarah an sawi kha ka hrethiam ve tlat mai a, chuvangin tha takin ka zir ve thei a. Chuan Union Theological Seminary, New York-a ka han zirtir khan subject pahnih kha ka zirtir a, pakhat chu chu Doctorate ka zir laia Buddhist leh Christian sakhua pahnih atanga thlir kawpna kha inter faith dialogue lam kha a lo ni a. Chuvangin ka subject pakhatah khanin Buddhist Christian dialogue kha ka zirtir a ni. Chu chu Christian-a zirtirna a mi leh Buddhist a zirtirna thenkhat ho kha in bilna lai kha a lo awm nual mai a, khang ho kha ka la chhuak ta a, chu chu dialogue angin ka kalpui ta a ni. Tichuan subject pakhat leh chu Asian Theology a ni a, Asia khawmuala Theology hrang hrang ho kha ka la khawm a, a lo pian chhuah dan te, a hnathawh dan te a rawn develop chho a, eng nge ni theologian te neh ina an ziah chhan te kha ka chhui pui ta a ni. Chutiang chuanin ka han zirtir a ni. A ni chu. Pathum ru tak mai a ni tih kha a chiang reng mai a, zirna kawng ah i i zawh han ngaihtuah pawh khanin i beih hram hramna, i tum ruhna nangmahina i sawi ang deuhin mi thiam thei bik ang hi ka ni lo vei tih ang deuh khan i Pathian zarah taimakna kha ka nei a, ka taima a keimah tawkah chuan. I tum ruhna khan vawiin hun hi a hruai thleng che tih kha a chiang reng mai a, a ngaihnawm ka ti khang laia kha maw. Tichuanin i rawn let leh ta a, han ti leh tawp mai ila, engtin nge i rawn pension dan chho atang khanin han lut leh ta ila a tha anga? Myanmar Theological College-ah Mandalay-ah khan ka rawn haw leh a, ka chhunzawm leh a rawngbawlna kha. Tichuan Sanghnih kum Covid A hlauhawm lai tak khanin Tahan lama awm tur khanin min dah leh ta a. Chuan bialah kum khat ka awm hman a, Synod kha kan nei ta a chutah chuan a Tahanah Tahan Institute of Theology kan nei a, hetah hianin Principal a term a zo tawh a tiin kei kha chuta thawk tur chuanin min dah leh ta a, Principal tur chuan bial atangin ka lut leh ta a ni. Tichuan kum li ka thawk hman a, chuan kum sawmruk kha ka hnaih chho ta a, tichuan kumin April ah khan pension in ka rawn chhuahsan ve ta a ni. A ni chu. Hei Pu Siama hi an en vang vang ula, a hmel leh a kum hi a inmil lo mang e ka tia kei chuan kum sawmrukah a rawn pension a, kum sawmruk hmel hi a la pu chiah lo a ni. Tin, a hriselna tha tih hi Pathian malsawmna a dawng a ni tih hi a langin kan hria a. Nichinah khan kan ngaithla a, sipai nih a chak thu te khan sawi a, Pathianin Krista sipai ni turin a lo chher zawk daih hi a lo ni a. Tichuanin kum engzah nge khiti laia a Methodist Kohhran hnuaia rawngbawla i awm chhungah kha kum engzah nge? Ka zirna te zawng zawng chhiar tel vek chuanin Synod phalna zir ka ni bawk nen kum 37 service in ka rawn chhuah san a ni. Kum 37 Pathian rawngbawlin a hun an hman hnuah pension a ni a, a la hmel tha khawp mai. Mizo pa chuan palian pawl kan tih ang chi kha a ni a, hmel pawh a la sar vah mai a. Tichuanin pension nin an chhuak ta a, chumi hnuah chuan engtin nge tilaiah kan Synod Mission Board te nena in lo indawr chhoh dan leh tilaia Kawl ho pastor anga i rawn awm dan a kha. Aw, zawhna tha tak ka ni. Aw, pawimawh tak pawh a ni bawk a. Ka thianpa, kan classmate Rev. Lalramdinthara Kawlni khan nikum January khanin WhatsApp atangin min lo bia a, Pension i hnaih tawh em? Helamah Kawl Pastor kan mamawh a nia a rawn ti a. Chuta tang chuanin ka rilruah khan a lo awm a, kum 60 pension hi 2025 Synod-ah February, March ah khianin ka dil thei dawn a, chutiang chuanin nakum tur a nih chuan ka thei ang a ka tia, chuanin ka chhungte kha Mizoram lamah an lo awm vek tawh bawk sia, chuvangin ka chhungte nena awm ho te kha ka lo duh tawh bawk nen Kum 60ah chuan pension tawh mai ila tiin ka dil a, khilam kohhran pawhin min lo phal sak ta a, helamah ka rawn chhunzawm thei ta a ni. Aw, khati lai kha min han sawifiah sak la, kum 60ah ka dil a han tih laia kha pension hun, hun bi tuk a awm em tih laia? Aw, hun bi tuk hi danah chuan Kum 60ah pension a dil theih tih kha a awm a, hriselna a that chuan kum 65 thleng a thawh theih tih kha a awm bawk a ni. Chuvangin kum 60 pension kha chu a dil a dil kha a ngai ta a. Kum 65 tlin hma kha chuan a dil a dil a ngai tih a dil kha a ngai a. Aw, tikhan a chiang e. Tichuanin sawi chhunzawm leh ta la Mizoram Synod Mission Board te nena rawn inrem chhoh dan a kha. Aw. Tichuan helaiah tih min lo ngaihtuah sak a, Synod lamin thawk turin rem a lo ti ta a. Chuan kumin May nili khan induction service neiin rawngbawlna chhunzawm thei turin min lo ruai ta a ni. Khati laiah khan Nang Methodist Kohhran i lo ni ta. Heti lam Presbyterian, Mizoram Presbyterian Kohhran a lo ni ta. Heti lai hmuna Kawl Pastor ni tura i rawn thawh dawnah khan eng emaw harsatna a awm em? Aw, Kohhranah khan tian min lo la tawh si a. Tichuanin helai ka thlen hnuah khan keipawh Presbyterian kha Nih kha a ngai ta a tikhan ka ni ve ta a ni. Aw. Methodist kha chhuahsan ve kha a ngai a ni. Aw, chhuahsan kha a ngai ta a ni. Aw. A nih chuanin Methodist ah khanin a full pension ang khan i kal ta tiraw? Aw. Pension te an dawm zuina, an pension hnu pawha indawm zuina ang chi a kha an pe zui zel tho che nge tunah hian? Aw. Graduate tih kha chu ka dawng ve a. Chuan pension kha chu kohhran danga awm chuanin pek loh tur tih dan a awm avang khan min tih tawp sak ta a. Aw, tikhan pension chu ka dawng tawh lo. Khilaiah ka A tawp chiah a helaiah rawngbawlna ka rawn chhunzawm ta a. Chuvangin ka pension erawh chu thla khat pawh ka dawng hman ta lo a nih chu. Pension hlawh la hman lovin. Engmah aw dawng hman lovin ka rawn kalsan ta a ni. Tilai kha kan hre chutiang chu a ni. Chiang mai mai duh a nia. Tichuanin Aizawlah a zuangtuiah in han awm ta a. Mizorama kawl ho, Mizorama awm kawl ho zawng zawng tana pastor kha i ni mai em tunah hian? Ni e. I bial a zau hle mai. Aw, Mizoram pumpui kawl tawng hmanna apiang chu ka kal a ngai ta a. Mahni lawk pawh khan Vasei kai lamah kan han kal a. Hla vang vang khawp mai Vasei kai a. Mizoram chhim leh hmar, chhak leh thlang i bial pawp mai a, a hla a hnai sawi thei lovin mamawhna awm chuan i tlan dawr dawr kha a ngai dawn tihna a ni a. A nih leh a hna hi i tui zawng a ni em? E, ka tui khawp mai a hei, Pathian khawngaihna zarah ka nu tawngin rawngbawlna ka chhunzawm thei a nih hi ka ti a. Kan chhungkuain kan lawm khawp mai a. Tichuan hei helaiah rawngbawlpui tha tak tak te an lo awm a, Kawl Evangelist hi panga an awm a ni tunah hian. Tichuan Kawl Biakin hi Zuangtuiah kan nei a, Fellowship hi a vai hian pali a awm a, Aizawl khawpui chhungah hian Dawrpuiah a awm a, Ramtharah chuan Ramrun South-ah a awm bawk a ni. Chu chu zan lamah hian a bik takin rawn kan bawl thin a ni. A chhan chu kawl ho kha puan tah te an ni hlawm a ni. Chhun lama hnathawk duh. Aw chhun lamah chuan i lengin puan an tah ta a. Chu chu puan tah neitute hnenah phalna kan dil a, tichuan anmahni Puantah zingah pawh hruaitu bik te kha an awm a, anmahni nena inbe rawn vekin tichuanin zanah hian Lal Isua la hre lo te, a then Aizawl thlen tawh hnuah lo hre ve tawh te kha an ni hlawm a, chung mite hnenah chuanin Lal Isua chhandamna chanchin kha kan hrilh thin a ni. Counselling te ka lo zir tawh avang khan mimal hetia inbiaka zawhna eng eng emaw a lo awm te hianin nuam ka ti khawp mai a. Buddhist ah hianin Siamtu Pathian te kha an ni chuan an ring ve lo a, a awm ve lo a ni. Chuvangin keinina Pathian kan tih ang chi kha an ni sawi danah chuan Kawl tawngah chuan Phaya tih hi an hmang a. Phaya tih chu Siamtu Pathian lam pawh a kawk lo va, an puithiam te, tichuan an Bagoda lam te, tichuanin ih anmahni Buddha lim ang chi te pawh awm se, khang zawng zawng kha Phaya tiin an ko a. Mizo tawngah chuan Pathian tia sawi theih vek kha a nia. Amaherawh chu keini chuanin Pathian kan tih chuan kan rilruah Pathian engkim ti thei kha a lang nghal a. Buddhist-ah chuan kha kha a ni ve lo a. Pathian chu tunge a nih a, engtin nge kan hmuh ve thei ang? Khawiah nge Pathian chu a awm a? Tih ang chi te kha an zawhna tam ber hi a ni thin a. Chumi ring thei tur leh hmu thei tura inhrilhfiah hi a har khawp mai a ni. A ni chu maw le? Aw, chutiang chu a ni a. Chutiang chu a Buddhist lam harsatna deuh chu lo maw? Aw, Buddhist ina an rilrua hriat an chak leh rin rin thei tura Pathian hmu Enge ni? Hmuh kha an duh ve a ni. Hei thenkhat sawi dan chuan Buddhist hi sakhua pawn ni lo tih te pawh hi an awm tlat a. Nia, kha kha philosophy lam pang atanga thlir chuan sakhua zawng zawng chuan Pathian kha an nei ta. An niah chuan Pathian tih keini Kristian te leh sakhaw dangina Pathian kan tih ang chi kha a awm ve lo a ni an sakhuana ah hian. A lo nih chu. A kan ngaihtuah mai mai a Birmingham Hong Kong, Bangalore, New York tih velah zirin i tei kual thin a. Chumi hnuah pawh khiti laiah Synod-ah Secretary te, Theological College-ah Principal te leh zirtir i hna te i han thawk a. Heti lai hmunah Kawl ho rawn chhuk kha heti laia mi in hnuai lua puah ka ka sawi nep na ni lovin puan ta ei zawng te karah in khawsa ta loh loh mai a nia i inhmeh lo kha kan ti deuh hlek a a hreawm tih chang te i nei ngem aw te ka lo ti a maw. Hreawm ka ti lo a a nuam ka ti khawp mai a kan zir tawhna zawng zawng hi Practical in ka rawn hmang ni berin Heta MTH ah care and counselling a nih kha. Aw ni e. Chuan systematic theology kha doctorate ah khan ka lo ti leh ta bawk sia chuvangin Pathian hianin ka thawh tur awm taka min chhunzawm tirah ka ring a ka pawm bawk a. Chutiang chuanin helaiah hian nuam ti takin rawng ka bawl a ni. Aw a tir lama Kan han inzawh thuakah khan in sawi kim loh kha kan nei a, chu chu nupui fanau chungchang, chhungkua chungchanga kha an nei a, nupui fanau i neih dan nupui eng ang mi ngei neih, kawl ve tho ngei neih tih lai te pawh kha hriat an chak awm a, inchhungkaw chanchin min hrilh teh le. Nupui hi Mizo ngei neih ka duh a, Mizo ngei ka nei bawk a Pathian zarah. Tichuan kan nu hi Romani a nia, Mamani tiin an ko thin a. Chuan ka pu zawn hi hmun hmeltha khawchhuak a nia. Champhai bul. Aw, Champhai bul. Ka pi zawn hi Phulen khawchhuak a ni ve thung a, chutiang chu a ni a. Fapa pathum kan nei a, kan fapa upa ber hianin nupui fanau neiin Bethlehem vengah an awm a, Aizawlah hian an awm a. Chutiang chuan chhungkua hi kan awm darh a ni ber mai. Tunah khawiah nge in nupui fanaute chu tilai kha? Kan nu hi Kan fapa te pahnih nen hian Zokhawtharah an awm a. E, Zokhawtharah an lo awm a. Tunah chuan nangmahin heta i parole rih tihna a ni maw? Rawn pem tha dawn em? Rawngbawlna kan chhunzawm zel chuanin kum thar atang chuanin min rawn fin tawh turah kan ngai a ni. Chutiang tur chuan kan ruahman mek bawk a. A nih chu. Chhungkua han awmkim te pawh i nghakhlel ve tawh viauin kan ring. Pathianin hun tha Ni e, pe zel turah kan ngai ta beisei ila. khawp mai. Aw. Tichuanin kan inkawmna te kan lo duh tawk dawn hnai anga i i rilrua awm leh sawi duh i nei apiang te zalen takin a a sei leh tawi a buai lutuk lo la Awle, awle. sawina hun kan siam sak ang che. Ya, hmasa berin Pathian leh Kohhran chungah lawmthu ka sawi a, hetianga rawngbawlna chhunzawm thei tura Remchang tak mai a lo awm a, hetianga rawngbâwl, a khawngaihna rawngbâwl hna a min tel tir avangin kei leh ka chhungte hian kan lawm tak zet a ni tih kha ka sawi duh a. Tichuan helai ka rawn ka rawn thlen hnua rawngbâwlna kan han tan Hnah hianin ka rawngbawlpuite nen theitawp kan han chhuah a, chutah chuan Pathian thil tih theihna te a lo lang ve zel a. A bik takin Kawl Buddhist Isua a then chu hre ngai miah lo te an ni a, a then chu kan evangelist tena an lo hrilh tawh vangin Aizawl thlen tawh hnuah Isua chanchin eng emaw chen lo hre tawh te kha an lo ni ta a. Chungte zingah chuan rawng kan bawl a, tichuan kan rawngbawlnaah Lal Isua Lal leh Chhandamtua pawm duh mai te, anmahni rilrua eng nge ni pawm duhna an lo nei theih te ka hmuh hian a Pathian hnathawh hnathawk chu ni lo sela chuan Hetiang tur hi chuan keini tawngkam thiamna lam atang chuan tih theih a nei kan nei lo tih te kha chiang em em in ka hmu a, Pathian thil tih theihna a lo lang zel a, chu chu mak ka tia ropui pawh ka ti a. Chutiang chuan hei thla thum leh tih chauh ka la awm a, Baptisma chang hi 68 an ni tawh a, Pathian ropuina ni sela, keimahni mihring mihrinna tih theihna lam ni lovin Pathianin kan thusawiah te ringlo mite thinlungah hna a thawk a, chutichuan kan rin lo deuh deuh te pawh hi Lal Isua an lo rin phah te ka hmuh hian Kut ruakin Lalpa hmaah chuan ka kal tawh dawn lo a ni tih te kha ka rilruah a lo lang thar bawk a, thlarau bo te Pathian hnenah hruai thlen theihna te remchang te a lo awm ta zel hi a khawngaihna vang liau liau a ni tih kha ka sawi lang duh bawk a ni. He rawngbawlna hi ropui ka tia nuam pawh ka ti a, heti hianin rawngbawlna kan taksa te a lo hrisel a, kan chak vak chhunga min thawh tir zel a nih chuan hlim leh lawm taka thawh zel pawh hi ka inhuam a ni tih hi ka sawi duh a ni, ka lawm e. Awle, Pathianin hriselna tha tak mai an pe che a, pension thak thlengin Pathian rawng bawlin i hun i hmang a, pension zawh lamah pawh hetiang hian hun tha tak mai Pathianin a la siamsak zel che a, i hun kal zel turah pawh duhsakna kan hlan che a ni. Ka lawm e. Aw lehkha zawng kha vawiina i Rev. Doctor Khawsiama kan kawmna kan han tihchhuah theih te chu an ni e.